Class 3 Marigold Unit 3 The Enormous Turnip Explanation in Mizo Manlai hian putar pakhat hian bului chi hi a chinga bului chi chu lo thang zela bului chi chu lo thang zela a thang zela bului lian tak hi po chua ka du ani putar te chuan atia putar chuan apota ma se bului lian tak chu apot chuak theilawa Peter te alo kala so bului lian tak so ko pot chuak du ani putar te chuan alo tilea ka tran puyang che Peter te chuan atia Peter te le putar te chuan an pota ma se bului lian tak chu an pot chuak theilawa mi panau pang alo kala so bului lian tak so kan pot chuak du ani Peter te chuan atia ka puyang chu mi panau pang chuan atia Peter te le mi panau pang te chuan an pota ma se bului lian tak mai chu an pot chuak theilawa mei chanau pang alo kala so bului lian tak so kan pot chuak du ani mi panau pang chuan atia ka tran puyang cheu mei chanau pang chuan atia Peter te mi panau pang le mei chanau pang te chuan an pota bului chu an pot chuak ta a bului lian tak eilama hian kan lo puyang che Peter mi panau pang le mei chanau pang te chuan putar hne na chuan an tia an pui ta nge ya New words enormous lian lutuk lian tak turnip bului old man putar old woman Peter pulled po